Baisei na ko leng final episode chu karon zia chun zom lea heng kada khom top bera hian a final na kada tela lo ngai thale vek turin ka som cheu Baisei na ko leng bung som paruk na lo chir chun zomang ziak tu eng te fanai munga chu ramlam pan chuan tlan phain luidung chu azo zela apan lam kong po chu shelawin akal mop mopa teirei kama balu lola ahan mu chuan an mu hlau takin rai ruang mun lama chuan alut le ta a amalam pan chuan akal tangota lomzola omna lam nazol khua chu apan ti reng a shelo a thian panen chuan vain tong le takang mo police ho chuan nazol penga chuan duty da in chulai huna chuan munga thlak te chu antar chuai chuaya munga hu chu chuin teirei kam lam chu anzo phei ve zel boka nazol khua chu an hnai hret zela police ho chuan lungte pakhatin savapani an per thlathai don ani hmel hle mungan umna lama lomzola chu an man tel ngei don ni na lam December tha chuang kain zoram chuan avo wang lai tak amang chole towa nazol le darlak phai vel te chu zan lama chuan avot vin hle maya tlangwal then khat chu nularun sanga kain thingpui hang andom fara tlangwal then khat chuan kongsira mai chepin an ai thapa an mai chemna bula tik na ro te chu rontlain maya chuan an tu abel zela avo lutuka wang chuan mutbunei thalo then khat tan chuan meilum ai chu anuam zok latani an dithli farfe ma te chuan daifar rikau kawin ruat pe chuan tapchak zola tangin radio chu alo ngai thamai maya signal amumal lo em awang hian phone hi an chelek tam viau lawani lomzolan hena chuan thudik puan ngai chu atung veta lomzola chu ruat pe in lampanin akal pheile nak naka kotlai vai vut chuan ake ati poin ho hona in sil le chu apai lo thin hle a akal thon le tho chu ringin ma se abeidong du hau lo thung ruat pe in lua chuan lutin an thuduna an ti mel mela ruat pe chuan she mel tak hian khazan thil thleng kha tiang hian asoitani khazan khan kan hathar lom turin rempe tenen arvi lama kan kala rempe kha chuan zuero chu a inve du hau lo thunga ma se kan thian pani angin min so theu turin kan tia min so tani kan zuk thleng tha chu somki mate zuin na kher chuan kan zuk lut fuwa somki ma chu alo rui to in alo tongchal tlai hle maya apani na le hausak na chu ma chuanin rempe ta thleng chuan aron musita aron chai bor bora rempe nen po anin hnial deu rempe chuan ain thunun thailo lawin a chua santa chulai vel chuan nangni pani kha taxi driver nen khan in ron lang ve hlol maya rempe ta nen numa chungi ta nen room chunga lu thawin in ti hloma ruat pe thu sei chu lomzola chuan uluk takin alo ngai tha khazan thil thleng kha amit tha alo lang war bok ruat pe chuan sei chun zom zelin nang chu somki ma chuan ron mu chen a mu sit ta viau cheni kha ti chuan idin ti boy tang eya in boy lai vel kha chuan rempui te nen chuan kan chuak towa in thomero aring hle kan motor dana kan wa thlen chuan kan wallet kan thei ngila kan wallet le a somki ma chu alo la chapau hle inin sual na chuan alo thi deuh nuam to boka kan let le ngala ka bike chabi kala thei ngil le sha ma hre chuak le vatin kan let le ngala rempui ai ro chu somki ma amu pailo wangin alo kal pai to lawa kan vakal ta hloma chuta chuan somki ma chuan rempui chu apa thleng chuan lo musitin alo soi sel na sa hle a le khathiam lo mi mol ani zia te soin kan chu san le maya kan thian pa pakhat chuan kan hodon kan tlan chuak trep ti chuan rempui chu a han shil kher bok nen rempui la kha a thin rim lutuk in sum zo lo khan kan zula kha a main alo in ve lek chunin chotia apa chanchin le zel a soi chu ein sum thei to lo dexbota chemte da chu la chuakin chak takin akal phaya kan ron lu tur chu in lo in yalna sain zu chu in lo in thlet mol boka in rui to hle ti hriain rempui chuan a han ngak le deta nang chu i roi to hle a somki mai ro ati rang tho khan alangai renga inin hial le bong thin in nek tuma in din oi lai chuan rempui chu hriat lo karin ron lut thutin somki ma chu athin bor vela chuan aron vit ngal sok soka nang chuan lo chani tuma ma se engma iti thei to lo
ichat thazui ngal chu vele kan ron thleng chho ve ngala numa chungi po roi deuh chuan a ron thleng phei ve boka taxi driver para po ron lutin thisen vel a han mu chuan tlan chiat mai atuma ka thian dang te chuan an lo man beta rempe chuan kan du zat poisa min soi tirin thanem tak chu min pek veka tiama soi chuak ho lo turin min ti bok kan soi chuak ani chuan min tha mai a hre lo tur thu le min that tu tur roi na tur tok lek lek chu sum an nga tok thu te soin kan du zat poisa chu kan a kauna ada tur thu te chu a soi mol mola chemte chu rufai vekin a han khoi tir te te cha somkima avi na laya bok chuan avit lut le ta ni numa chungi po chuan zeplat turin min ti theu bok rempia kha angai zong ni perin ka ria kan du za chu min zot thewa ti chuan kana kauna chuan min da sak ta thewani atia lom zola thin rim chuan a ha chang a thial bap papa lutei pasal tur chu a u that tu ni sola ni ti a hre chuak ta ruat pe chu kotma in lan turin asom ngala ruat pe chuan hun tlem te kalamamo kain lan em ang ti na changa lom zola chu aum hle hle thei to lo lute chu han phone atuma ma se signal om thei box si lo signal om na ma mit tawar ngai lampana hankal atum chu ruat pe chuan la hril su kalain lan ngam lo kalain pe lo ka ti chu ti na ba na lo vuana lute tal chu ka hril turani ti in a han chuaka signal om thatna kholu tir lampana akal lai chuan chak tak main tlangwal pakhat tholop hlopin a ron tlana anunga police ho an ron lang ve ngal police a hmu vele lom zola chu tlan cheve ngalin an ron umpa nen chuan an thanglam kortea chuan an lut thangala an hanin en chu an nui suka an hanin ku avong vonga ila damani mo tin an hanin chibaile ringota lom zola chuan charzela chanchin te chu a han hrila munga chuan poi ati ema naupang harwang le fel takani sin le kanram barmalama kalturin thuron kapea keima wang vekani ati sapa munga chuan lom zola chu helam lama engei ti a han ti ngal thuai boka lom zola chuan ruat pe omna khuani thu te le thudi ka hriat to thu te chuan a changa rempe chanchin te chu shilin munga chuan a thin rim puin hlutein anei man lo nan thei top kan chuangai ni chu atia korte chu zo thazelin anti ti pa mol mol bok an chaka tang chuan uiron bawin light aron eng zoi zoi boka thei to patlan le ngai ti chu in shil ngai ho lawin an hrethiam ngal thuaya an tlan dun le bok papa lungna la chuan an han thal le thok thin thui fe tlan ho chuan kurung thlengin abul puka chuan an lu tuna pon lama tang chuan lungpui cha tak angina langa asir kotreu te tanga lu chuan achung chu puk ang me zaw hi alonia chuta tom chu an ril ruk ta ni police ho chuan ron thlain pon lama light eng chu an va mu thaya police ho la chuan an siamoti turin an bula kher chuan maizial an han tana an lut ta kher kher chu anin chir hle an ho tu pa deuh ber chuan puk te po kha en vek ro khonge kanui suai kha a han tia puk chu an han en kwala ma se engma an mulo anom na chu avot hle maya ui chu ron bo thlain lom zola chuan ui an ron tel thak chuan min man chuak ngai don ani hi ti in aril ru a ha to hle ya an thode dep to a thok lo ngot aya zoite in an tho ani ber mai an taksamo mo za thok an lalo chiam leang chu man chu to ngai ngai tura in ngain munga chuan in ti hlum mai ril rukin a chem te ken chuan a shok hanzai atuma chu chu lom zola chuan pukara tanga an light eng tlem te ron lut zara chuan a hman lova laksaka tum chu munga chu lo tangin lom zola chuan thei to pin a han chuwa thom chu that ngam ani silo reife anin chu no chuan chemte chu lunga chuan thlawin atlari khara chelo chuan anom dun ngala anka an hup ve ve a an hlau thong hle mai uiron bau le that thatin ui bau ri wang chuan an chemteri po an lo thelo hlo zoka ui chu aron hnai zel ni in an thia anom na chu an hrengei don ti hria in munga chuan in mantir mai atum hau lo lunglian tak chu humin pakhat tal lo chhutlum chu atuma ahun tonin azir lo lakloa ti hre engma anei to lo ani ber mai ui bau chu are maka police ho po chuan ui chu an ron thleng thahar to an tin an han chho chu an chaka chuan an lo in mongzom dai maya an hau tu pa chu nui ru ruin avahan hun lo emo tin an bo ruak chu a thak chiang kher mai an thil chui chu cholria na zol khoa ria mai chu rotin an ui shwai chu a han chir noka an chho dia
lom zual te thian dun po chu an tho huai mai chulai hmuna zan ria chu an tum ta ni rempuya chuan apa chu a hril le ngam chia si lawa anu kianga chuan pangcham takin apa chu vapalai thuai tura hril turin atia anu chuan apa chu vabesur surin naktuk lama palai tur chuan an soidun ta a an hlim tlang dar dar hle rempuya chu an fiam dun bor bora paslom na le maulom na kan nei rual ngalang chu tin an chung kwa chu an hlim tlang hle lute ero anin nei hun tur hupur em chuan alo thut lok loka abai dong lutuk chuan rk chu a han bele ngot thin lom zola te chanchin la engma an shelo ve ve boxi lom zola chuan a thil ti lai chu a hlo tling thailo ani chuan rempen en chuan anin nei ngei don sia lute chuan adikna highland tum kher to lawa tlan dun mai chu adu rum to zoka ma se lom zola chu biaklang thein aw ngai si lo pisangi la chu ro puina rama akai san hun ngak chuan an thlir thap to maya mishing chuan ti theile beisei an nei to lo ani ber atu khuwa alo wara thasik niang chu kumdang ang bokin amoi ema khovel mun tin mai chu alang moi vek maya chu hun chuan lungle na raw ron hruain lute chu jingkara tang chuan alung aleng ema khohar la te chu saria riain angai te lam chu a thalo hi ala lom zola te po koleng chuan ron kai harin anom na vot tak kara chuan an khur dun hloka lom zola chuan a phone battery shutdown trek chu han enin jingdar sari alo ritoa man mo tak chuan korte ruam le lama chuan lon chawin aruk thayang bera chu khuatanga rel ruk chu antuma him takin chuak dun thei tak mo korlet liam chu zo kain an kal dun zela lom zola chuan munga chu helama enge ti te zotin ama tan tir tu kha helama he khopi alok darla ka aom thu ka ria karon chui tha hun tha po kanei man ma se police hotenen anlo om hau hlo maya karon ti boi pha vek cheni hi in thasung tak chuan a han tia lom zola chuan iron om vea ka thlai ti muang dei zok char zela te kha lom ve thei nge se o aom na chuan a han zalen to emang chu a han ti sapa an kal dun zela police ho po zan lama an kal nan hu chu ron zo thale in an hu te chu an ron chui zela lom zola te chuan korlet liam an kal ma khan thlang lam zo thazel angin an hu ma chu an siama an let le lam nu chu an thup zela police ho chuan an hu siam chop chu chui thazelin lom zola te chuan hun an nei rei pha sota fil bula chuak lolin an pia lok chu an thlen nain kha ania police ho la chu an vai kwal sek bok ma se atam jok chu nu chuin an liam thaveka police pakhat chu khochung lampan chuan a phai nak naka chumi hun chu chuin lom zola le munga chu an phaya an thlenin pa chu kawin an thian pa zirtir tu pa chu kauturin an vatia fil yama son kan lo om tur thu lo hril ro atia an kal santa a raife an nga nu chuan splendor chong ti hriat zet mai hi aron tlan khuphai rum ruma ruat pe chuan aron khal phaya lom zola te chu ron zong mungal vatin lom zola nen chuan anin beru sar sara ruat pe chuan kalau tumang ma se tuna mai chuan kalaron chho thailo karon zui thuayang che lo hlau thong su ativeta abaik chu hotir atum boka abai ka la chuan sarkar phallo ang zong hi aom kim veka a khului luya a headlight aom to lawa akela amam em mai boka a brake la a hand brake aom lo bok license document ti vel phei chu aom lo chiang bal abaik chuan traffic in nei lo tur antiang chu anei veka nei tur antiang pakhat ma nei lo thung chu bike mang chuan khopui lam chu pan an tum ta ni ruat pe chuan helama chuan atangkai te mai nia tia nui sukin akal santa a in bele thuai tur chuan anin mang tha taria darlak lama motor kong pa ngaya lut lo chuan lom zola lu na lam bong wadaya lu chu antuma ta chuan mi an kal lo berin an ring ani an panhi chuan in phurin an han tlan dona an latinung thailo zuinen an hanin khik chok le zak zaka ruat pe chuan ron muin anui saka an tinung ve thei shama an tlan chuak ve ta an tumram chu a thlen theyangem police chuan kong laka chuan an lo chak angem eng ma hrelo chuan an ris phei ve top mai ni pisang chu thithanin athang zet na amar an mulea rk chu a chawrim tong to hle maya chhun lama la chuan minol pui na thokin an chuak veka ompui tu anei khat leya
lutei akha toka aron kal le zok thin ti lo chu chun lama chuan thian anei lo hle a hmangai lo wang ni lovin pisangi chu atana anum to zok ringin kal to mai se ta chu a han ti le ngot thina ma se a thian pa lom zola angai toi ro chuan dam taka anin mu le nge chu adu em mai boxia lom zola te po chuan eng tin tinemo chulai mun chu tlan san thain mamit an thleng chho le ta mamit lam aizol pan chhona chuan police lo duty chu han fu hlawin an tlan chho man lo hlawa an bike chu dain ram hnoi lama tang chuan ke bokin an hel le ta rai takan kal nu chuan khwa lo thimin mon rem la ya chuan zan hun man an tuma an chau lutuk lo nan zan lam chu ma taka chol wata jing lam ma taka kalzel chu an tum mani polian ko nga chu lu te te na chuan lengin lu te hlo ang ngein tu thluk na chu an siam ta December ni som pariata in nei chu an ti thuta ni lu te chuan a khovel chu top ta ngain minung khovela chuan William ni ta in ain ria ama chu nun na nei velo Barbie no pangin an khal kwala an du dana anom tir mai nen hian ain te khin bera ahun ton shiat puini om takin an thenom te chuan gospel thasak chu an ron play ria ya lu te lung no chu kau chuakin a khoma chuan ain sut faya amita chuan mitui atling pammai in shaileng thin lai atrape adu lai thamam zun ngain katan chuan mo a hlu chuang nge min du sakna zong ai po in fam dairil ka chan pui ma hian don kirveru chun le zuate u in hel lai nun lom zola chu angai vonga nang tal chu omla ti dana tur ti in omlo ngai chuan atrap hom mai ni aparon lu chuan loin siam thasut sutin amit tuiluan nan hu ta chu alalang kala apa chuan ron ko in la thleng tur thawania boite kan helzel chuan itan ahupur mai ti in aron kwa apa chuan pulian ko ngalaka afanu naitir alawin soiba chu ain thiam lo hle toa a campaign nana asum dulota afanu hlimna chu a hlalta ani ber mai sumin kanmit ati del laklo to hi chuan engkim hlutna hi sum hangin kan chu to thina ringnon omzia tak hi kan hre to thin lo puthanga po chu in chirviang ma se atlai zo to ani ber kar ni vel chi anin nei main hun an nei towa rempe chuan a bike chu la chuakin numa chungi ten lam chu apana anin nei tur thu chu hril atum mani lom tak chuan atlan chawa atlan chak le nge boite chu ina alawom lawa numa chungi chu ina umin aloin bolfai chi a asam hu niang chu ain me hle maya atowel ven chin tak chuan atilang moi zwalin alang chin chu amoi hlea alang chin chuan alang lo chin mule zel ati chak om zwalani rempe chuan amit ahan nuaya in thunun chu ahan tum viawa numa chungi line rempe chu a hre chiang sia duda takin ahan om vela khoma chuan thuin cream chu ain hnoi mol mola a thu film khur lem lo hle rempe chu lutlang turin atia chutia duda taka ahan om vel ta chu rempe du dan tak chu ani loisia film khur lo taka a thu ta chu film khur tak chuan a en dawa kongka puilam a hoi ru seka anin hre chiang ton ani e asam hu nianga chuan asam pu man rim ta chu la chamin rempe chuan a han hi wanga dartlang ma chuan a hmui hnoin a han liak huwa a han pet kol vela rempe chu ain sum thei to meu lo chu ni e mama chungi chu pan nain hlute chu a thai ngil le tai mo ti mai tur chuan dule in thalel em ang mai hian an hanin fop dun le bora mama chungi tawel ven chuan a veng vek seng ta hau lo mai khumpui chu an kai dun le tange nge a chutia an mamote anin pek ton hu chuan rempe chuan anu pui nei tur thu te chu hrilin numa chungi sam chu achul hewa numa chungi chuan rempe chu du viau ma se uibe theimi ani lo ti hre chianga akal ve ngei tur thu chuan changin an tho chuaka rempe chu anin hathamol mola chaukalama chuan phain tumlo dewin boite a muhlol mai a phuzoka boite chuan karon ho che rempui ka chawlutuk khongai anu ati zui ngal zata in khomza chia ka siam puilok aron chuak don ti in yak phoi me lo chuan dot chu a han soi ngal zunga boite po chuan rin lela chang po hrilowin a en liam ve maya boite kianga chuan anin nei tur thu chu hrilin boite chu alom plea kalve nge yatum thu chuan a changa rempui po chu alet vele ta ani RK chu a cherin a chaw hlea anu te chuan an khongain
ron pui du viang ma se an lo le huan lam an tul boxi pathiana in ngat tat turin anin fui le ngot thin I thian pa ta na I tor na hi a thon lawang ti in apa chuan a fui so reng boka poisa an ron thon ve reng bok RK po chu ama chawa om chang chuan arukin atrap ker fo mai anun a that lai aliam tir dan le a thil chan zo zai te angai to chua chang chuan na ati ve ngoi thin ma se khoma thi chonga let reng anu sangi amu chuan apui du na chuan thil dang zong chu anoi bo le mai thin a chang chuan mal a in tin a khwa har thei ema aril runa chu atrap waka are ve le mai ni in a ria ngaya anei to ani deuh ber mai e ni aliam ve zela chutiangin karpo aliam ve zela hun liam le hretin rempuya thian te le lute thian te chu bazarin maukor te chu an en kwala an lim tlang le maya lute ro anui mel reng mutur aum lo maukor aha ka piang mai chu ain me em mai zelsi rempuya lung chu ati oi hlia ni ber ahan nei mai tur te chu mumang ni hial te na ngaya aruk chuan ahanin beng le thek thin atak nge yani si rempuya chuan du thlang turin atia lute chuan adu du chu lamai turin atia ahak thei vek thu chuan achang maya rempuya chuan lom lo ti hriat deuh hian lom zuala zel pona aum le ta ka wang hian min ngai sak lo zuala nei tero enro kha tin anom na do kana anda wanglai ni phek chu ahan ko ka lom zuala le munga aizol kho chunga an mu thu chu ni in policein an hual chep to hle ni nan shebok lute mi tui chu alo nam chiama ama chuan lungai na nasatak omin a mela chuan alang chuak hiala angui ngai mai ni lom zuala chu bai sei tur omin a hre to lawa karle lok chu a pasal nei hun chu anita thina chu atana damna chun nia ngain enti hlum mai te chu a han tum thin ma se ama mangai em tu apa ngai tu chuan a khongai le thin boxi tin lom zualan hak tura a cha lom te kha a hre chuak le ri thin anun chu a ha thak tak zetani ni aliam vezela chhor thlapui po aen hun aron thleng vele ta pol tlak thabial zan zet chu amoi em maya naktip lok chu rempuya le lute te in nei chu ani to mai si lute chu varanda chuan thuin vanlam chu a hoi chho wanga an thi nuwa chuan arsia tal changvea indi dun ve rial te chu asuang tua ma se chungzong thon thua bak a thleng ngai si lo annun chu ziak tuina duan thon thulung chia thak tak ang mai ni in a ria vanzol moi tu rc ten hena chuan du thu samin a mangai veng him tur le limna tam tak petur chuan adil sak ngota a mangai chuan tuna hian thi thlaeng le rc phe un mai te khi a thlir ve nge in a ring bok lom zola le munga chu new capital lama chuan lut phain an thom no te chu achul rep rup to hle maya an mel an lia na sa hle bok lom zola chuan a phone chu a han beng le thak thin ti ngai na aum si lo anin chu tlo chi ani lo tin ve boxi tlangwal pakhat taxi tanga ron chuk chu lom zola te bula tak lo ding in a thlek wanga a hriemu anti man hiala a en wang no chuan chulai hnaya chuan hospital aum le omlo chu a zot ta daya an tho huai mai a omna chu shilin taxi a phone charge chu muin railo te charge ve chu an dila alo phal hlo mai an lom hlea driver la chuan nga pain tin zu alo in ve khal boka minute som panga vel an charge no chuan mi an ron kal deuh fo ta ka wang chuan lau thongin an du tok taria lom thu soimol chuan kalmai an tuma police motor chu ron tlanin an zona tak chuan a ron dinga lom zola le munga ma tak chuan an ron ding ta chat mai le an van duai don ta phone an charge ta kher chu an in chir lea police chuan rang fashan hian chulaya ron kal thar ho le taxi driver chu vuain munga le lom zola po chu a han hlap popa kalro helai hmuna hian zuin to lo tur kan tin lom ni kan warning ngon to cheu lok apa omin duem hindu lo chuan kalro ativin chara lom zola te chuan an du lo na sa niang van nei in titaka nui deuh tut chung chuan an kal ngala phone chu a han ona lutei le rk lo call tum na hlir chu message alo oma ruat puya call tum na po om ve zeu bok rk chu a han be ngala rk lom zola abele theita alom lutuk chu a trap chuak hiala kangai to che kamal lutuka a han tingota
ma se lomzola tan a shom lutuk lawin a hanin thunun le thuaya anu chanchin te chu zotin RK chuan a that ri thu chuan a han chang dai thunga omzia om to chuang lawa ain mantir pha chu a hlawani ma se hlute chanchinero shil ngei thaina ria a shil chia chu lomzola chu a thing thi noka munga chuan hrethiam lo tak hian a han vuan ringata lomzola chuan ka hlo thling trep to sin ti in lo ngak le turin hlute chu lo shil ro atilom loma mi anron kal le deu ta ka wangin munga chuan lomzola chu in thiar film puin mun birulai chu an chu le ta ni lomzola chuan RK nin anin biak zon hu chuan hlute chu kol ve le chu thaina ria rempia chungchang chu engkim hrila tum ta ni a u that tu ani chu ria se thila danglam thein aringa ava kol ngala ma se avoi khatna chuan alo la lo avoi ni na chuan lain mi pa o ani lomzola chuan tungai o a han ti thop sata rempia chuan rempia ani thu soita chu vele lomzola chu dingil ngal otin zonga tual that tu engkim ka hreto hremna chu I mudon chiang khop chang fak chuan a han tia rempia chuan lo chang let ngalin I thei chuan hremna chu min han pela nanga zel tang tlan chuka tu man an oi lawang che atia biak rei dewa anom na chui tir chu tumin a han ti kwal vel mana ma se munga chuan rempia ani ti hriain a phone man lai chu phi thlak sakin ada ngal wata an ron chuanga sin atia lomzola chu amang ang to tak zetani rempia chuan lomzola ron call na le message vel chu clear vekin hlute hriat lo chuan a number chu a chui tir ngala aron biakna area nen lam an hretakal kalmaile police hotan thil chui awsam le don ta ni December ni som pasari zinkar duam lo tak chu aron her chuak le ta lomzola te omna bor vela chuan police an veita suaw suawa lomzola chuan munga chu kongpui hnuai pipe an phuma chuan lupuin an biru le taringota ruat pe message chu enin aizol karon thlenge lo lungai su ruamanna ka siam vekto min ron belawla rempue te hian min hriat chu phang ti chu alo thona lomzola chu alom hle munga po chuan alom pui tak zet phuba po angai tu man meu to lawani rempue le hlute in nei lo dan tur ngot chu angai tu towa rempue hi pulian konga fapa ani ti hrangat phaise chu alom lo le zual hleang tha hian la du nge yang police ho chu bumin munshana kalin an phone chu an han on le zeu thina WhatsApp chuan number long atang hian message lo thlengin hlutei le rempue in nei card chu an ron thona munga chuan kan kal du nana an thang kamani atia ma se lomzola chuan kal ngai atum ru hle an veng biak in an sak me ka wangin anin nei na tur mun chu lal savunga paka ania rempue du danin biak in lama ni lo achang kang thayang bera pon lama in nei na siam chu an phal sak ta hlawa munga chuan RK chu biak le thaina ria avakola RK chuan hlute chu anin nei nia in kal tur thule hunrem chang anai lo chuan tlan bo pui ngal thei turin kalo shilang aman ain huam thawa ma se ruahman na waka om thei lo ania nangma nin plan in siam mai anga yang atia munga chuan hlute kianga khan an wedding car kha kan lo chan tur thu lo hrilla rempue chau khachu kan the thal thok mayang a mel hriat thatak driver a mangro se photoshoot nei ngal rot se photographer a golden focus kha somsela ani kha kan thian pania chanchin engkim kan lo hrilanga lo ti khotlai tur chuin kan ti don ani chuan kan tun lai bo ruak nen mau hruai ri khut thut kha a fu lo tin chuan lam siam sela atlai bera ron ho tum ro se atia munga hi engti kongai motak hian aril ru hi afim le riau thin zel an chua theina na an thlok bur ber po kha ani renga RK chuan ole kalo hrilang chuan in phone kha mangto su an chuania tin an phone chu off ngal turin a hril ngal boka tlaini a herliam vele donta chu kong hoi pai pa chuan munga le lomzola chu omdun tlok tlokin an thlang lama ni hoi par ta chu tlaini ta tur chuan a en no ngela hundanga muni se amoi nge yang le ma se lomzola le munga tan chuan khovela hian thilmoi aum to lo ani ber mai hlutei le apa chu an bathara chuan thudunin tlak lama ni herliam tur chu an thlira ngoi reng chuan an ding dun wang wanga apa chuan a han kwa engma soi theilo chuan alu san le ngala lutei chuan anun chu a voiliam ani ber mai chu ni herliam tur mai al hlom chuan anun zong zong chu halralin liampui ve se adu tak zetani
rempui te thian ho point ruah manna lo siam vein an ron kal nge an ringa silai nen lo in ringin police ho chet main chet khaltu tha po poilo in venan kan tinga ni mai silai chu an ma ni ron ken angin kan soi mai don ani an tia lo chan ruk chu an tum rana ma se boina pakhatan nai ruat puya Facebook account ron thain ma som ki matual thina chungchang chu ati tu lawin atol jok thute aron post chhauta beiseina koleng season 1 bung top berna ziak tu engte fanai chiar chun zom le nga lang ruat puya thu post chuan mi pui mit alain an beng aver hlea rem puya te numa chungi te a thian ho account na hriat then khathau chu boina in nam hnoi ta chu atek vek hloma an buai ril ru to hle he pa hi zong chuak wat ro tin rem puya chu a buai to hlea mi pui lain group rang ranga an lo post dar bok ruat puya ero mun him taka a om tlat thung zan lung ngai thak le khohar tlak tak chu buai nuai chuan aliam ve maya lute chuan RK chu anin neina telve sham tur chuan a han som ngiala nusangi ompui angai thu chuan a hnial thathai shama asoyang chuan driver chu imirin tak somang che chuan an lo chang don chea hriat chho thei tur khan omsu atia phone chu ada ngala RK chuan lomzola hena chuan voin chuan in kal ngei aring dona phone kha on reng maula ashan pain an ron chui lawang on reng ro chanchin in shilnan atia zorama chuan hlutei le lomzola chau chu an buai to lo mana mai tuam satli angot angkha atok to lawa mizorama chuan covid aron lut ve to don niin an soya zol nei visually rong bol pui te ho khan thom ron nei le hatin pathian in min shemnan kanrama covid-19 aron lut ve don ti chu an tlangau puya ani na taka chuan chu thil chu in larna mu kher lo poin khovel pum covidin ashu dan ngai to chuan chiang sai mizorama po in ringlel anom nuala phailama tangaron hota chu an khung sang zela maspo mitin main an vua toa vengthen khata phei chuan in khar khepin pon chua an khap tanta chu hun chu lom zola te ta na van nei na chu ani ruat pe chuan atum dan te ron soin tuna hian studio pakhata kommek atia min man chuak lawang lo hlau thong su ma se thil hi ti zung zung thai ani ngot lawa ruwa manna thatak nen chanchin karon puang chuakang atia munga chuan thom novel chain anom na lai mun chu asoya ruat pe chuan an tho pui thin a thian pa chu ron tirin bike po a ho tir ngala lutei te in nei na lam pan chuan an chuak veta an thom no a fai to in an bike achang kang to sia tuman an ringlel ho lawang le lutei le rempuya po an moi hlea anin nei na lam pan chuan an kalta lomzola te chuan anin nei holam chu lo chan fu zokin an ringa om mun rem taka an lo siama lutei le lomzola in nei na chuan kal an thanem phian mai lutei hlimlo mel chuan apa chu ati som lea ma se ti thei an nei to silo an ruam manang chuan thil chu an kalpui zela in nei program azawa lutei chu mitui parol kiang chung chuan rempian upui anita ni ma se beiseina chete alanaya chu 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 anei chun anito ruat pe chu aum na chin hriat chu tumin rempuya mi roi ta chuan thei to pin an zong ve renga aum na an hремai theilo athil po satang chuan aum na chu chui chu thei in ringin cyber crime lama rempuya thiante an chena sa thei top tak meu meu an chua ruat pe ro thileng kim puang chuak to turin ain buat sei meka ain pei thokhat to hle mai eng tin tinemo ruat pe om na chu an thre chuak theita rang takin chu mun chu an pan ngala thuam pui venga ni in man mo takin chulai mun chu an pan ngala veng top lama infa tak pakhat chu an chui zona chu veng po chu are thuapa pon chuak motur anom lo hle tin an veng hi a mor ba ka a inom na chu mi tlo po tamlo ani bok nen chulai mun chu ruat pe ta chuan an thlang ni na lang stepa chuan lon chawin tukver dar thlang kara tang chuan computer ma thu tlangwal pakhathi an wa mu theita thom dim tak chuan an che zela an mai tuamin mi pathum chuan silai nen an walu chil tarup mai ma se ruat puya alo ni hau lo ruat puya kaw na tang chuan lo online in vau deuh ti chuan thu an han zot fi angala thu post turin tuemo in aron shil thin thu asoya athil post pakhat zela cheng sang khat zel adon thu te chu khur zoi zoi chuan ashila rempuya chu an kol ngal ma se alo boy sia phone ala thailo abiak thin number chu lain
an chu san le tangota lom zola te in lama chuan RK chu alo buai hlea aril ru alo ha ve bok nen pisangi po chu angai tu alo lek lek thin in thiar tura alu nu chuan bathroom chuan reife ahan oma identify ngal boka awa chuak chu pisangi chu alo vot thler toa amangang chu a awruaya an thenom hnai an local khom trak traka an nu rei vak lawa chuan phone chu a phora lom zola phone chu aron ngor der dera in nei mang ho an ho sap sap bok phone chu han changa anu boral thu chu RK chuan aron shil ta thot mai RK chu atrap hom homa shoma tilutuk chu abuai veka lom zola point rilu film apu thei to lo a mangai anuina kalsan chu na ti ema pathian chu adem mol mol mai ni munga point rilu film apu thei to bik lo nu lo chan ve to tho ani wangin a hrethiam ema lom zolan anu amu mi alawa an William tur chu ngai ngam lovin kalmai tur le lute chu akuta da top turin atitangota lom zola po in ngai tu anon hau lovin anin lampan chuan Atlanta ngala rempui ta thian ho photoshoot na lama laom ho po chuan lom zola nu boral thu chu lo hre vein lom zola man thein rem chang tak ani don ti hriain an va ho san ve ngala photographer le a thian tlemte driver le rempui le lute chu anom ta rempui chuan a thian ta chu atul ang te turin acha pisangi chu pangpar min lo pek sakang cheu tin an kal ngala lute chuan kalve du viau ma se mangai na wanga abai saina nei chun lom zolan alangakin aring tlata kalchu arot tu talawani lom zola chu bikin chak takin atlana amax bola chu siam that atum nalama atlang he ngeya ma se chutiang ngai ven man ani to lo anin lam chu darkar khatvel leka atheng phaya anin chu anlo sing samol mol towa RK alo trap mek bok pitluang chuan RK alo nem siam siama alo in sud ve fei faya lom zola tum lok le rin lok lo tak main police anin bula chuan anlo om thap mai lom zola ron chuk thla chu muin anlo aw ngala chu vele lom zola chu bike lampan chuan atlan let le ngala chak tak chuan atlana konglaka chuan rempuya ta thian ho kha lo lang vele chein atlana tur dal che chuan anlo ding boxi a bike chu da in an chak langa chuan atlan chho ngota khamsang tak mai zona dingin police ho chuan anlo chho ve zela rempuya thian te pon police ho chu an ron troi ombok rempuya mitir te chuan road pe chanchin chu message in an washil tatapa lunglei lama dai omin a thian pa nen an lo wa phaya min lo bum kwal vel mai mai ani tuna hian media chian ngak to ani ome lunglei lama I thian te jong chuak turin emo police emo po shil top mai ro tin thuron an peya rempuya chuan inti dan dan in tiro athil ti tum ati ma in jong chuak thei ani ngat chuan in pathum tan cheng nuai thum ti in message chu a reply a lunglei lama road pe te chui tur chuan an thian te an bezui ngala anni po wathen phei ve ngal an tum boka ma se lunglei lampo local task force te om to in zalen takin alu mai mai thei to bi kher lo mai thei ma se road puya man ngai chu an tum ru hle lutei le rem puya ma chuan photographer te chu an tlan tha pulian ku nga te in lama lutei te nu pa chu chung khat nai vai le sombik tak meu ten an lo ngak thap bok munga chuan an motor chu lo changin photographer chuan a signal zewa munga po ain ring to hle photographer te an liam ta mo tia chuan wedding car nal zet mai chu muang changin aron tlan thata munga chu ron langin lute chuan munga a muchia chu driver chu amit mai zewa driver hi elementary tanga high school theng class a kalpui thin a thian tha em thin ania higher le college phailama zirzomin lute nen hi chuan online bereng thina rempuya hian a hre lem lawani lute thian pa driver chu azung loka munga chuan motor chu honghal thokin rempuya chu a the thatopa na tak takin a hnek hrepa driver chu kawin manmo tak chuan an tlan ngala rempuya la motora a phone vel a om veksia a thin rim lutuk chuan phuba alak ngei tur thu soinua no chuan puitu tur zongin a awruaya lute chuan munga kianga chuan an kalna tur azota ala hriat bik lo thule lom zola an nga phot tur thu chuan a changa lute chu a hlau thong hle maya ma se lom zola nen ani don chuan khoi muna pokal ain huamani studio chunga chuan LPS lam io zonet lam io le local cable sang le chanchin bumi te ko khom vekin MLF apa thina chungchang chu road pe chuan apuang chuakta
life veka pek chuani boxi rempui te in lama mo thar nga pa tv lo en mai te chu an thil mu chuan a thong hle mai makan ti chu an hoi kual seka rempui mi tir te po chuan ti thai an nei ta lo news chuan zoram pum media thlen phak na zong chu adeng chuak ne hlea rempui chu han bia kan tuma munga chuan phone chu lo changin an lo cham thu chu an hrila munga chuan thilom zia chu a hre thiam lo hlea chumi te chuan tuna chuan isahim na tur chau ngai tuari ro tin phone chu an da ngal maka munga chuan thilom zia alaman mai theilo rempui te in chunga ve thung chuan en le muin ang theu chu chanchin le thilom zia anin zot sek boka pulian kunga chuan afapa chu phone a han tuma ala thei box si lo in nam noi ta ming chu an han soi diat diata ama ming ngei po chu atel boka noma chungi ming an lam chu boite chuan anu chu kwa pain atapa a han chum le ngot thin ma chungi chu thinrima wanga mitsen rumin ading ngoi reng thunga par buka tan bo tum chu an thenom tlangwal ho chuan lo manin an han beng liama par buka chuan ai nam noi ve lo thu le an phia ruk thu te soin dot vekani thu chu a soina sa ma se oi saktu atong lo police kuta an hlan tamaka tlang lama ve thung chuan chu tiang bo ruak chu engma hre ve heklo an lo in ve na sa hle maya lom zola chu a hnung tol zong chuan kalin tual tha thu boy or mek to zok rempui thian te po chuan thanem ngai takin an la ve bok lom zola chuan dam chunga tang tura zel lu le ai chuan adu ngai ho lo thina chu a thlang ta a an bei seina call eng ron her chu hun a nga hlel em chu an tan chuan amit len don ta ni atol nunga thi ron thovuk vokin atol le chuan aliam don ani ti chu a hria anu akal to a mangai berin pasala nei to bok vanlam a hoya lalpa min hroi dan hi ka hre thiam lo kadam chungin irem min ruat sakhi hriat thiam katuma ma se ka hre thiam ngai don lo che ni hi tin pathian chu atop nan a han awa anu minglamin a mangai thu a han soya hlute chu engtik lai po a mangai reng to tur thu a soi sap boka arkele munga minglamin a mangai vek thu chu lau lutuka wanga mui khur hlet chung chuan a soya amai me chinga police ho chuan ding turin le tilo tur chuan an awa silai an da thlabok ma se lom zola chuan damzel turin chakna anei to lo ale hoi thuta khamsak taka chuan azuang thlata ni police ho chu tlan phei ngal watin azon thlakna kham chu an ena mishing tan dam chu angaina omin an hrelo shilhai taka anom lai chuan an phone aron ria man tur thalak le an ming an ron thona maktak main an bula kham lambia loading reng ho chu an man ta ngau ngawa an ni ho chuan an hre thiam lo hle a ruat pe po ain puang zo chu an man ve ngal bok ma se thudi ka puang ta chu a chung ril ro a hlim veng thung breaking news langin sarkar chuan thu chu asiama lom zola chunga ngaidam dilin azalen thu chu an ron puang ta dum mai hlute le munga pon phone atangin an lo thlir ve renga loma wangin an bianga mitui alo luang nge ya hlute chuan munga chu a han ko awonga munga po alom ve kher mai an lom na wanga an nui ri po alare ma hawin news dang ron om vele ngalin lom zola thi thu chuan aron deng zui vele ngal hlute chu meng boy ngal vekin munga po chuan a hre thiam lo hle a news chu han ngai tha chiangin a thi dan te chu angai tha ain ti pachang zo lo thian pa min fui na khai theta lo em ni nun na hi hlusin iti fo kha inun nangat phai kha chu a hlusin kamishriat to zonga mi thaberini ti in a han phun sapa nie mishing nun baidot na topin alu chil to chuan shing nun hian du thlan tur ape to ngai lo alo lang ma saber kha ani to mai engkim chin fela engkim ti bo vek chu an du thlan tur nei chun ani to thin reng ani lom zola po mang an thak le baidon thak takten an bo renga harsatak tak tuarin atuar chuak trep to a ma se atana hluber mai achakna nar ber anu mewin mola liam san thu a hriat chuan alo pal tlang to zo zai te kha a hre chang to lo lute chuan mi molpa mola tin a awa a trap homa driver po chu om huna amit tui alo tling ve pama munga chuan lute chu a han ko a atal waka a trap na salutuk chu trap re chuak thailawin a thotha hlei theilawa
an buai pui ngal chunga damdoin lam an pan pui ngal bok RK te in lama po chanchin lo shevein traplo tu ma reng anom lo zalen na ngai lu em tu nun na hlut zia soya misual ber nun na po hlut em thin tu chuan adin munin azir lo awangin anun chu achanta anisia RK chuan lomzual nusang tiin anming alama atra la cham chuan chulai muna omzong jong chu avel trap ani ber mai chu ni buainoi chu a herliama pulian ku ngalaka po case filein munga chu thuzo fia ania munga thian pa chu thu hretua tangin pulian ku nga chu kumsom panga lungin tan ba ka poisa thanem tak choi turati ania rempuya po dam chung tang tura ti ani pok rempuya thian te haule ma chung ite chu kumnga theu tang turati ania annung changa zira chua lai lok phalsak aniang ruat puyai ro kumthum chung atan ve angai dona ma se tang lawin sarkar en thlak na hnuaya kumthum chung awm don thunga awan nai ta hlawani munga po zel tlan chuale pulian kunga tha atum wangin kumthum tang turati ani ve boka te chuan chu boina mo phurtu zong zong te chu hremna an pekim veka lomzola po mizaudanin nisari chung anzon hnu po in an lamulawa athingei niangain an William veta ani hlutele RK chuan pisangile lomzola thana chuan thuin vanlam chu an thlir duna rotpe churon kalin ron hruai atuma hlutero akal ve du lawa RK hena chuan lohan kalsan ri mai turin atia thana chuan ngoi rengin athu wanga anin ngana anbai seina atham ral ta vek chu siam tu chunga avma ti thaila anai silo minung rama hian damve ni anai to in ain ring to lawa damve zel chakna le chaknala anai to heklo anun chu mal takin amang tlok tlok mai don ani ma se khoila yai mo lomzola kha ladama lanung ve tura ngain ala zongru reng thin lomzola kha akal ni tangkhan kumli lai chu aliamta arwang anla mulawa anzong to heklo ma se lute thin lungai ro anung reng to don ani chu than khohar taka lute mal taka athut lai chuan achaka tang chuan tlangwal pakhathi pangpar nen aron chuk nak naka lute dara chuan ahan vuana lute chu hoi chuakin ami mu chu tudang nilovin lomzola thian pa munga ngei kha alonia lute chuan munga mel a mu chuan a hnukul zualin munga chu ahan kuwa topa munga chuan kan thian pa hi khoilai mo chuan ala emang ti in lute chu a hnem siam siama ti chuan thana chuan thudunin anti ti mela in mangai ta chu liamin in kalsan thin maila min sui zom tu mangai nai ro kum khua in a omin anung rengang tikhan season 1 bung top ber chu azauta kumaliam le fe towa covid thun lai te chu thon thuang mai nan soi towa lomzola te chanchin po thon thungai nom tak pakhat ve mai chawani ta youtuber then khaten anzel tang antlan chu dan te anhuwa boinan ton chho dan te le char zela thi dan chu angai nom tur le dot phua belin anti chuak nol hloma chutiang hun chiang taka hrepa velo tan chuan thon thungai nom tak pakhat chu atling ani youtuber pakhat zo news ti channela chuan zeltang tlan chu an ro pui ti tai tila mangin lomzola te chanchin chu an ron chu alea tlang per khorol thar pakhat chodia chuan anin hlona lo ngai thlain ngai nom ati emema atopa chuan zeltang tlan chuana bultum tu lomzola thlak chun ron da chuakta a hmu to hnu angati emema a en non le thin a thian te chu hmu tira anni po chuan khoyai mo chuan kan hmu to ni anti sap sapa ma se an thre chuak mai theilo anin lo chu tumdang anglo takin an bang ma ve hle maya lo an la zo chu an phur hle mai ma ni lampan chuan an ho sang sanga konga chuan pangoya anti mai chu an hmuwa chodia chuan bele zewin pangoi khoyangai kaldon tina hanzota damdoi lam chu kok zawa damdoin mun phiat ania khoi khwa tanga ron kal nge ni an hrelawa moimul anai chup maya angoi choi em mai boxi atira chuan an khwa nul siamin aron oma arai hnuwa a unaw paron hruailuta in beng belin tlang per khomi ang mai ani towa damdoin lama mun phiat le atul tul thokin an chor thin ani chodi thian pa ngura chuan ani katlang mai o tin anin thla
chodi po chuan anin lam apan ve ngal maya a thian pa ngura chu tholop hlop aron tlan letin chodi chu aron awa chodi chuan enge monita vak vak tin a ei vaka aron tlan phai zela khoimo thalak kha atia ahan en non chu pangoya naw kha uzwala kha ani hi atia anhan en chianga ninge hinan ria inti 5.5 lo chuan pungoi tein lam chu an pan ngala zwala chuan ai rong lo bolin alo zaira trata chodi chuan uzwal lom zwalai ni tero awati ngal tonga o nie awan poimo omve hei nangma tero tin athlak chun entira kumnga liamta athlak han muthut chu a phuchiang kher mai angai tuana a buai ni ti hriat takin alu chu doma enge thilom zia tin a zota an thon thu chu chodi ta thian dun chuan tlem zong shilin ama chuan ngai nom ti takin angai tha thil chu hrechuak le wai nain ria ma se engma chu chiang thailo alu hai ngut nguta om dana anom lo mele ma wang chuan chodi ta thian ho chuan video le thalak dang po chu an entir to lem lawa an chu san taria au chuana tlang per khoin ngoi renga an ti mai chu ron hoin anaw chu tianga mu chu a hre thiam lo hlea ina chuak le toim ni tina zot wata damdoya pengal damdoya in hu chuan ron zia chawin a u chu thilom zia zota chuana chuan thileng kim chu hril fiata ama anlo omna lungzol anti mai chu khwa chu chung korok velek omna khwania kwari mun ani bera ta chuan lunglain chung korok vel anom thin chuana po hi achung te ina tanga chuak ania ahun liam to lama ruihlo a khoina sa no chuani ani berang chu te chuan mani tlat tlain lungzol chu a thleng thave roya lomzol anen anin ton dan chu a sai chuak ta te chuan ta chuan in hloin kom ve ngala khopui lama tang hian kan lungla khau leitur hi anron kala kan kot kaya anron lei mai thin ni khat chu kan lunglak leitur ron kal LPK motor pakhat nunga hian silpolin in khu fel than mai hi ka hmuwa ka soi thei hil trep kan lungser hi kaima ani bokin kan lot lea te chuan kanin hlo ngal thin driver te anron thlen ve le chuan kan chak lunga chuan thuin kan ina nau chu anla andom ngal maya silpolin intel fel at chu da son katuma te chuan nang chu thi nuangin ilawin tuam hluna ithi mokan tia driver te chu karing hlel ngala engman hriat lo thun soya an hlo thon dana changle motor hnung min khoi tir bor bor ngam dana chang khan an hrelo tak tak ani karing ta i pangvel ka han deka emar alo la om tha ala thapa ngai hle in kan ria tuite pe chen zoi in iron har tiala engma ihun masalam isha boxi lo kaina ka thai angin ka en kol top chea driver tela khan an phurlet ngam to boxi lo chea te chuan ka unau pa ni turin ka en kol ta top mai cheni atia lomzola chuan uluk takina ngai tha ahun kal to chu a hre chuak oya ma se chiang takin ala hre theilo khama tangin katlanin ka ria khami malama thil thleng kha ka hre chiang thei to lo pazil boy noi ang mai hian ka hriat na hi rem khom tur hian a omani bera kanu bawra lai ka hmule thuta ka thian te nena kanin hlo lai te RK nena kan no pan lai te hlutei pasal nei ni te aron lang le thuta a bole ngal duaka ka ngai to let na sat po le kalu hi ana uttuta apuak mai do ni te hian ka hrethin huna kal ve zela ibula kom bok nen mani omomin ka oma kan buain kan buaya kalau ngai tu angai tammia lawa ati zoi sapa angoi wangwanga zeltang an tlan chu dan ta chu angai tua a hre chuak de ruaya munga po mit kha chuan chiang takina lang ma se atan chanero a hre chuak theilo a u phone chu han ena tuma ani line net pe kalau nei boxi lo a chanchin kim chang hre chak chuan a buai leya thlan fibin a bual hu zui toa in chung dung zim te a chuan a tei vut vuta a u chuan hei chodi te venga ka kal don alom ai rong khalo bol chun zomla zana local turin katidonia lawin ngai tu awak wak sung che isel nei na turang tin lomzola damdoi tur leitum le damdoi in kitchen vel ti fai tur chuan a chu santaria chuan an doctor hena chuan anaw thil ton chu hrila doctor chuan ataksa engkim thath vek to thule aril ru po film to a hre chuak ani point boina nei lawang ma se damdoi ka cho hi chu ai thazel ro se atia kitchen te a kharfel nu chuan chodi te in lampan chuan akala netpek thunna tur paisan nei ri mai lo bok nen chodi te thian ho chu zana leng turin asom topa
chodi po chuan a chan hrelo takin alo ove maya tlang per khuwa in zathum nu fa vel lek khuwa chu tlani chuan kola aliam san ve tariai reya zan thimin chu khuwa chu aron tuam vele ta ni chodi te thian ho chuin pan khomin pungoi renga anti mai puchuanan leng tura a som dan te chu soin a belol te chu mak anti e mema antim ruduya ma se ani mewin leng tura a som chu a poimo an ring si chodi chu ma chau chuan akal ngam lawa ngora te chu som ve a an thian ho chuan an vakal ta hloma chuan ale lomzula chu thudunin an hun liam ta te chu an soidun mela chutian ti mek lai chuan chodi te thian ho chu an ron thlenga lomzula chuan alo ngak hlel hle a an valut chu pungoya buk chap maya alo thu chu muma sain anin thlashun mel hle a chuan thatak alo bein anni tleirol rol ho chu an tlang nel chop chil ve tamai boka an nui ho le dar dara an rin ain puchuana po chu alo fela chuan tlangwal kalani ve thowa min pu du dut lo ula pachuan tal min tiro atia ngora chuan ni pachuan pon lama hian ivan den thei tak tinge in zu buk chupa tina zota o kane pro puisia min lo ti boyan tum lo nan kanin la lo om ve ni hi atia anui huwa chodi chuan rangze thian a hawe mai naktuka na kan thok don lo kan lo me sakang che ati zawa chuan ni e in paite chuan ati liam ve maya ngora chu ronin rol ve ngal watin kaiman style kalau thangang alo ti wara saichun zom lein ulom zual karlea in loin aizola kan kaldona sin patripian nanaya helper turin chodi le mona nen hian kan zui dona atia mona chuan e patripian airong bol tur so mangai ni ti kha ulom zual narumi thok thei to chuang lawa airong bol chuan local maila ni khata zali hlo don thawania thani vel kanom dona phone man tuak na ni mailom ati zunga rol thar rol ti taka an tong du par hlea chuan chutiang rol an ni lai ta chu ngai to letin alo nui ve suk suka lomzola chuan ka u hian remati ta chuan a that chu ati ve maya chodi chuan e pachuan enge local roi ti chan ber chu atia ka lomzola khan voina in thil thil kha video vela en chaka ati nu chuan puchuana chuan u far ron la chuakin an playa zo news channel a chuan lutin lomzola hun liam ta chu ngai thlain an lim thla then khat an da chu en chuan an ngoi thapa lomzola ber chuan angai thla uluk hle mai te chuan a hun liam ta chu a ma chuan ron phau chuale ni berina ria chiang takin a hun liam ta chu a hre chuak theita hlutele anu chuan a thian pa anaw ni bok char zela boral ta te chu ngai tu letin amitui anam chiama hunin a ngai sakna satjia chu ngai tu in hun duang tu le a hun man mek chu aril ruin an chia alo mola tleirol hola chuan an hriat bel chak si ulute chu a thalak a hian a mel thaim rempe chula damem nekang u ti vel mai ta chu an zo na ania lomzola chuan nui sukin kha danin shemna pek to kha in ulute chumo ama ai tha kalamulawa atluk te ber tu chu a thalak hini atia an lo eu duala wens pasala nei to ngemle an han tilea chu thu chu lomzolan a hriatna anei let lea aril roron lang ma sabberania a hriat china kha chuan pasala nei don lai vel khani maya pasal nei to anga ngain aril ruin a thla to khani sia zoi saphian ka shabik lo le hun aliam tam le deu towa kha kathi anga ngai vek towa anei to in karing ati zoi supa au chuana po chuan an chanchin chu ngai nom ti takin a lo ngai thlave boka makatin lomzola chu a khongai hlea room deuh hakin chodi U3P chu lo shil ula kar le chuan usual chu a chhor ve duni phot chuan akal ka phalo a hrisel na po zia ve towa ma se rit lo lak tir mia lo ula thil choi lek po ati theimang lo ania in lo boy pui zel don nia atia mona chuan usual ulu te chu zong chokang u ati supa lomzola chuan ni e hun kan nei chuan le atia zante arei deuh to wangin an trin ta a mutmuna chuan lomzola chu in ngai to in alunga leng hle maya ti theila anei tlem si voi khat chau tal lute mu le chu acha kani aizola chuan thingtlang anglo takin zante chu are ve ruai lem lawa bike in tlan siak ni om tak ari vuk voka concert na mun ni om taka thom rele hluaite chutiang boruak chu hlute chuan aning ru thin hle a anaute mutpui chu ko in
a oma chuan a bei tir thlapa a bula chuan munga chu lo thuin zanin chu a zual deuh mo i buai zual ngot mai keila hi ka buai sia tin lute bula chuan a thua lute chuan zana hi ni chuak le donem ni atia ka chuangai lom tin a phun sapa lute chuan ka ngai to thin che mai phim khurang che nun rong deuh te itong palange atia munga chuan min ngai to su tin a chua santa lute chuan naute chu zai play sakin a zai pui ria pizuali chu anin lian le ro pui taka chuan anom puinu nen chau anti ti mela tun hma pathian lo zon thin dan te chu thalawatin ain chir mema kan sumlak lu thupnan pathian kalo man na sajiate ka fa te chu paisa le hosak na mangin nun nuam pe katuma an chatuan nun na tur zok kong kalo ko mu ngai selo tuna hian kan pa mual pho zo ka tangani maya ani na taka chuan a phena keima hi sual kong zo tura nortu kaniti kain thre chiang si pathian hi chu thangot mai kaini le zel po min ngai dam dunia atia a mela chuan pathiana lomna changani ti hriat tak zet ni aliam beka chutiangin karpo aliam ve zela lute chu munga in lu lian lote tang chuan ron tho trualin munga chuan airong alo bol reka lute chuan ni zani ron holai ka hrelo reng i thoma boxi khoi airong chu kalo bolang vamuro atia in thlashun mel tak chuan anui mel chu manang buk khan alamoya a mela chuan hun sul nu langve deuh toin lang upa ve to ma se tun ma zong ain a mel thaimo ti mai tur hinia munga chuan ka tho ma ni lo kamu man lo zo kalom atia anui suka lute chuan ani vamuha cholro te in munga irong bol lai chu achun zama munga chuan an fanu te chu va enin ni zana mu them atia akut dum em mai te fel at mai chu khoin abianga chuan a han fop zewa lute chuan chauka tang chuan mu thae azia to lutuk angai ve deuh to cheniang ni zan poi thala ken tira pa ati ve sup kha no pangdang hi chuan nu tin thiam ma saber thinania kan fanu ve hi chu tin anui kara RK le ruat puya po in nei to in ruat puya chuan sumdon na bul atran chawvea RK mi biang bia ka thiamin alo fel bok nen an dor chu alunin alar chakle ngeya an khosak po anuam to hle a lom zola in kha RK le ruat puya chuan lo in an chei hnum to hle a sak thatte po an ril ruwa oma ruat puya chuan sak thathi arot thina ma se RK hian pisangi le lom zola sul nu lo khoi danglam chu in thiam lo na anei tlata wangin ala phal lo tlat mai boxi chu thu wang chuan an nu pa po anin hnial le zo thin tlang per sumo chu arung vuta chuan ate in bula chuan dingin lom zola chu aizo lampan tur chuan abung ro nei chun chu alot ve mola monanen chuan anin nei dewa wangin anin thurwala konglaka patripia an mistri tur berle chodiale ngurate an lam donani an phurtlang hlea aizol kal turan ni boka an phak tokin anin chei ve hle te chuan in pan khomin aizol lam chu an pan ve tani suma chunga tang chuan lom zola chu dak chuakin kongkama savate puan phau lowar tir maite luang thlina han chem phone delta chu thlira munomatin alunga leng hle a suma driver chuan zai plane reivak lawa an muthluwa te chuan an har chuale me chuan aizol chu an lo lut reng towa an pu chuan lo muakin anin sak tur bula chuan anom na tur thingin lian vak lo an lo siama ta chuan anin vom luta chodi te ho chu an chaw hle maya an mut na tur vel phain an bok thlopa an muhal bora tripi le lom zola chu an ti dun mela tripi chuan ilem ve duem tin asen chi chu aron phora lom zola chuan hanin ve mai atuma ma se ahun liam towa buaina to dante angai to leta anodom lai chu da thlain a en le du talawa tripi in bol hlan chuan chome omang ang chu siamin eirong alo bol mola chodi chu ron harin usual khlentira te chuan hadam ve ta che khoi kalo bolang atia lomzola chuan ka chaw hlainem inei rong bol tur kania ka thiam lo tes na ni hi atimaya mona churon harvea khoi kalo ti chun zawang vamuro nelo pon 25 ro na tholo ni chuan ei rong bola po kan ol zelang che atia ngora churon harin anti ti churon refua khoi nge tui kan va khaya nge atia bucket nen achuak nal nala
lom zola chu in thlasung viau ma se anautin anti tlatawang chuan intify tur chuan akal veta a tleirol a buang mai ma ni se aya u anza dana lom zola chuan anaute ho chu achuang ru hlea annuna chuan chapona a hmulawa an bula om chu hadam thlak atin thoven thlak ati hlea te chuan hun liamin an hna po an thok ve zela lom zola chu aizol thachiang berani baka erong bol tu ani boka wangin chomele mamo engilo lei chuan achuak fawa in rin ni hian bazar puilama chome thlaile savel lein akal thina nikhat chu a mel hriat chian em mai pahni ronin zui chu a hmuwa mai chia chuan nawa puwa mi pa chuan naw ti thil turle damdoin kat ni om tak hi akeng bok lom zola chu aril runa emema a thian pa le a hmangai hlu teite nupa anlo ni ta chu makatia a thin lung chu vi tlang ang mai ni hian a hria a hmu chak em pahni a hmuwa a hmu ruala aril runai ro engtika ama adam le in aring to lawani chu hun minute reilo te chung chu hreomati tak zeta a thil leitur ang chu lei sok sokin an ria na hmun lama chuan a hole ngal wanga a ho nuwa amutin thlak chu tripi chuan makati hlea nidanga a ho kha chuan hlimsa hin aironga bol ngala a zairi re thin kha anisia tripi chuan anuam samlo ani ringin inrin ni te ni boka anaw te chu aban ma puya ngora chuan airong chu bol choka tuma lom zola chuan lorem tilo ma se tripi chuan zola cholro voin chu kan ha wak lainem inom lo mel mai atia in thlasung tak chuan nia kalu hin ari reya ani chuan in chunga ka han hoi thoveng teang atia in chung lam pan chuan a chho nak naka an pia loka bongkon lolang ut te chu a thlira mana zol khopuya intinai tu taka alen thin lai te angai tu leta tuna chuan mi khwal pakhat ve mai chau ni nen sia chu khopuile ami cheng te chuan an hramia lo ni nen sia hlutele munga te thleng chuan an thei ngil to ngain aizol alo han kal vele kher da chu ain chi ril ru hle a chutia zan thleng thaka ain ngai tu awang lai chuan naupang ho chuan uzual choyang tin an lo aw lawa amit tuilon na hnu chu tifain achuk thlave ta ni nikhat chu an mystery patri pi chu brikin atlak pal hlawa an pute anom lo lai ani boknen lom zola chuan civil pan pui vatin athi chuak na sang reng hlea civil an han thleng chau chu mi an lo tam hle mai ma se an serious mel ai ma wangin an lo kiana an lo boy som zunga athi chuak te ti topin damdoite an chowa tripia po azia deu ta ka wang chuan taxi pharin hole ngalan tuma taxi lu tur chia chu lu te anaw puak lai ne na man mo taka civil lam lo pan chuan lom zola chu amuta en ring man lo chuan a out thota lom zol tin a out thota abul vela mi te chuan makti takin an mel hoa lom zola chuan taxi tang chuan ron muin hlutein aron en wang chu awamu thai ma se motor lun lai takani boxi driver chuan nang mayam ni ko che atia lom zola chuan ani lawang kalang u atia an tlanta a traffic chuan motor ho chu ti dingin hlute chuan man mo takin kong chu across ngal ma se an lo tlan liam man chia si amit vai mai ani ringa ma se taxi tanga ron thlir ve ni te chuan asia amit thale amit vai mai ni tur chuan a phal box silo civil lam chu pan chawa anaute check up hun ani le to wanga in check up tura kal ania ma se lom zolangot chu aril ruwa omsi katlak na chuan kalin athut puipa lutuam burkha a hrechuaka opd a chuan lua hliam tuar nichin vel luka karton la anomem le atia an lo hремai box silo pakhat chuan e brikin adela ron thi nuang khaniang aniem atia lutei chuan o ni e atingota address vel adaim le atia an han en thazai zaya laltran puya ti chu alo in siaka lutei chuan a phone number chu la ngala te chuan a fanu en tir tur chuan akal vele tani munga chuan scooty in aron lama lutei chuan a thel mu te chu a hrila munga chuan imit vai mai mai aniang kum nga liam don towa ladam se chuan kan hre memang lute theingil toro atia lute chuan in thiam lo mel deuh hian nie kalo sei chuak le palthin ati supa munga chuan lute ko da chuan avuana kei point kangai lom ladam ni se chuan nang le kei min ron tlo lo point ar kei tal chu atlo nge nge yang athan lungson khovela hian aum to lo ti ati chiang ani atia
lute chuan tun thlengin aruang molani chuang leinem atia munga chuan kha chen kha kan zongalom atilaya lute chuan soito lawang tiro hoang atia munga chuan afanu te chu chuk zevin lute kut chu awana ngai to boi to su atia ti chuan anin lampan chuan an kal le ta ni zanania lute chuan munga chu ikal le donami veimel tak chuan atia munga chuan apoi mo selom ati maya boite puna ngai chelom ati zoi sapa zanin chu karon ho mang atia ain siama achuak le a lute chuan gp phone number chu dialin tuman an lalo gp chu alo mu hil dai hilonia nakina chuan lute chuan call le in lomzola chuan gp kai tho ai chuan ti in phone chu achang ta mai che o zoi saphian hello aron tia lomzola chuan chu o chu a hria than anga ti hle a engenita alo ti wara gp la mudri thu te chu a hrila lute chuan in thian jinga khan lomzola ti omem lute kania ati thop sata lomzola chu angoi wanga azoi ngal roi ni ber hian ain ria athisen kallai te chu thok le khata an chol thup ni mai hian a ria angoi wanga soitur shelo lute chuan kapu isha thayem aron tile lomzola chuan zoi taksi fia tak hian keima hi kani ativeta lute chu loma wangin abianga mitui aluang ngal atrap ri chuak hiala eng wangin nge chanchin engma min shillo min ngai tu ve mi alo em ni ti in tra o chuak chuan achu achal ngal bora lomzola chuan ahun ton te chu ashila rei takanin bia lute chuan ani ngayo nu aizoli ron chole nu pon min bia ki tum chuang leinem I thian pa munga tak ngel po bia ki tum lo RK po atia lomzola chuan katum angin thila thleng lo ani innu pa ka mu chu khan ka buai veka kana tak zatani ma se kalom pui cheu bazara munga nena innu pa in chuklai kha ka mulom ativeta lute chu angui ngeya aril runa boxi chuti rual chuan lomzola aladam chu alom ema thilang kim ka soi fiang in inaron kalro atia lomzola chuan damlo boy pui angai thu te chu asoya lute chuan inuna mun poimo kachang ve to thina kala chang rengani chuan ron kalro atia a phone chu da maka amitui aluang zoi zoya RK te chu phone ngalin anlo phul hluta RK chu lo mema athin rim boxi munga po chu kolin manmo takin aron hove ngala RK te in lam chu anpana an naw te chu alum thayang berin an tuam hluna lomzola chuan ahupur mema ma se RK ten an shvek to dona RK wang talpon in lan ve zuai chu duwa anaw te chu shelin taxi manga anin lampan chuan akalta engtin nge lute te nu pa chu ama chonang ahupur mema adera hanlom pui te chu a thaina ring silo atot up hi animai RK te in lama chuan anlo in buat sein anlo phur hlea RK ro chu athin rim ru hle thung chanchin engma shilo chu alom theimul lawani lomzola chu anin kota chuan dingin kotzol lam chu a hoi thla amit thla anu aron langjut chuta amit tuya dang zolo hre tak chuan achuk thla munga chuan ron muin mela tile kwarwala loma wangin amit tui aluanga lomzola point amit tui adang zo bik lo mai chho churon chuakin RK chuan mola tile benar wala lomzola chuan ana ngai mani omlo mai atia RK chuan enga ngai te seilo izakem tile angala chui chu wala ana kadam lawnia atia RK chuan icho mola tina oma chuan achuma atrap zoi zoya lomzola chuan akut chu mansakin kati palani tina ko a RK chu lomzola oma chuan bain atrap homa lute chu mituitling pamen kil khata chuan alo dingoi renga ahun liam to te angai tua mak atiani lomzola chuan in thlasung takin munga hena chuan kawa be thayangem atia munga chuan enga ithulom atimaya lomzola chu aphaya lute ngoi renga nawpua chu avakal chila inu ve to le mai infanu chu tunge ming atia lute chu ain sum zo to lo engtin nge ithian thaber hi kana irin thaya mimolpa min wangai lo ve tun thleng hian kala ngak che sin I thalak en lawa muthil po hi kanai ngai lo ka kholut tuk che atia lomzola chu makti mel takin a hoi huwa mungale RK chuan thilom zia chu hriain an lo nui suka lute chuan akwa
lom zola chuan hlute tap chu in thlasung tak chuan akwa let vea munga chu avamel zuka munga chuan kutlo ti che in kwa nget so tur chuan atia lom zola chuan hlute chu akwa ta vong vonga mumang ang maya thil oi omlo ni ma se atak nge yani si raitok takanin kwa nu chuan naute chu lo tapin in chung lama chuan an lut ta hloma thilom zia chu an soita munga hi edik vel chanchuak tu pola telin rui hlo ngai le hariana tur nei lote boipuin khuna mang thina no chamruna athok bok chutianga khuna man na chuan a thian ton thar chuan naw pai ti thchuaka ma se afanu apiana tanga thanga na vela anu chuan aboral san tamai sia anu chuan a thi main afanu chu afa ang chialo en kulturin atia munga chuan ti hian asoita a ka thona chuan ka om tir ve mai zela ma se apa ang chin min ena kai point ka fanu ang chin kaina kanin ngai ve hle hei kum khat lai lo tling ve tareng maya tun lai chu kanum na run boruak a thalawin alum bok nen naw pangan har bok si adam lo na sariong maya kanin lama ka hruai phaya ma se ka buai reng tho bok sia lute hian inti thoven ka du ti in anu hena nauteron enkol hi adila anu chuan a phal hlawa anin lama lak phai kha kan tum dewa ma se kar ni vel chu karon omang tin aron ria puya a thai ang angin min buai puya ni hi atia lom zola chu a tho huaya a thian pa chu a han kwa thale ngota lute yero ala lom thailo ati taw bar bara amit tuila hul thailo lom zola chuan koin a thlema lute chu kotlaya chuan a chuaka thutlenga chuan a thunoka kal oi thei chuang lo ati zoi sapa lom zola chuan ngai zong dangi lo nei to em atia a chang thailo alu thing ringota lom zola chuan kanin mangai na ming chalin katiam che thina chau lo chuan kanupui ini na hi andal to lawang ti in akwa a moya chuan a fop vong vonga lute chuan a thiamang tokin alo chang let ve bok tho cham lek lek chuan du tho takin anin fopa an chol deta bulan tran le thin chu zan chu nireng mai se an ti nge mai lute chuan tuna chuan lim takin kanom ve theita ka bai seina koleng amit taimo kati kha alo lamit lawani atia kan bai seina chu kola liam thin ma se khuwa awarwalin chu koleng chuan aron her chua puile thin siani tro tuna chuan mangai na wanga na thin kha kandam veta tin anin nui saka lute chuan he kan bai seina koleng hi engtika ama athim to ngai lawang ni tin a eng zuak zelang mangai tu chuan a mangai chu bai seina eng de ve se nen chu bai dong takin ni tin alo ngak thin tuna chuan a ngak chuak ta lomzol ka mangai che ati zoi sapa lomzola po chuan loma wanga nui sak pa chuan tun ma zong ai khan imoin email thazo kani hi ka mangai che ka mangai rengang che atia rk chuan in soi zo to chuan ron lu ro tong trai na te man tur atia in kai realin in chung lam chu an pan du na atop ta a request te ana satve ma wangin ma kum khat kum ni vel ni tong liam ta ka zia kha achang nu le chang tu pa top dana lungoi loin tam ema chu wang chuanin karonin ton tir le ni chuan in lo ngai lua kalom lut tuka